Vawiin hi April ni 23, 2025 ni lai ni a ni a, chhun dar 12 leh chan ve vel a ni. Helai hmun hi Sairang Branch Uaime Hall a ni a, mithi vui tur tam tak tah hian an fuan khawm a ni. Vawiinah hian Pi Teresa Rothangpui kum 78 mi Mizo nu ropui tak mai khawtlang rawngbawlna kawnga thawh hlawk Zoram pumina a hnathawh that avanga kan hriat rawn chuan hun rei tak natna in a tihbuai hnuah nizan khan chatuan ram min lo pansan ta a, a vuina hun vawiinah hian hman tur a ni a, Aizawl atangin keini pawh kan chhuk thla a, tun tumah hian. Pi Teresa-i vuina hunah hian mi hrang hrang ten amah an uina thu te, amah an lo hriat thin dan te, an sawi duh zawng te sawi turin chutiang chuan mi hrang hrang kawm kual kan han tum dawn a ni a. Pi Teresa-i thlah nan leh vawiina amah vui liam nan he program hi kan hlan a, chutiang chuan report kan rawn buatsaih dawn a ni. Ti tam vevin ka hrilh a che u, heng ka unau te berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni tiin a la chhang ang. Chumi zawhah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan, An chhe dawng teh u, kum khaw mai Diabola leh a tirhkohte tan an buatsaihah chuan, Mi kal bosan rawh u, ka ril a ṭamin nangnin in tur min pe lo va, ka tui halin in tur mi pe lo va, mikhual ka nihin mi thleng lo va, saruak ka nihin puan mi sintir lo va. Ani hi Pu Ar Vanlalrammawia a ni a, Pu Rama hi Sairang Branch yma President te pawh lo ni tawh thin a ni a. Tin, dinhmun pawimawh tak tak khawtlangah a lo chelh chho thin a. Yma Secretary a nih lai te pawn tuitla zawngin kan buai zak zak thin. Tun hmaa helai Sairang ruam kan thlen thlak dawna ka biak pawh hmasak ber te zinga mi a ni thin a. Tiang chuan yma a inhman hnu khan VC President te an ni chho lawp lawp bawk a. Pi Teresa i nen hian an inkawp nasa em em a, an inthlawp an ngaihdan te pawh in ang thin a ni. Chutiang chuan engkim mai sawi hovin khawtlang rawngbawlna hna an thawk ho thin a. Vawiinah hian a ui ber te zinga mi a nih pawh ka ring a. Pu Rama hian Pi Teresa i a hmuh dan te, a ngaihtuahna a lo luah ve thin dan te, a chanchin tul a tiang ang te sawi turin kan beisei lawk teh Pu Rama. A lawmawm e, hei vawiin Pi Teresa Rothangpui hi vawiina hunah Pu Vana te An rawn kal thla a tiang kawmna hun tha tak mai kan han nei te hetiang ui thu han sawi chhuahna turna hun tha kan nei te hi ka lawm hle mai a hmasain lawmthu kan sawi hmasa ang a. Hei Petera Pi Teresa Rothangpuii hi kum 2010 khan i Sairang Branch yma President ah a rawn lut a, a hmain kei hi Branch yma ah hruaitu OB ka lo ni a, chuan ani rawn lut a, kan thawk ho ta a tikhan kan inzui chho ta a, Secretary te ka ni a. Branch yma ah khan chuan ani khan ih president niin tiang kan in zui chho a kan in ih kai chho nasa a ni a rawn luh tan tir a thusawi ka la hriat chu an president chiah kha a huphurh khawp mai a chhan chu. Khawtlang hruaina angah khan a lo tel lo rei tawh vangin ka kha ka khup hi chak lo a ni tih a ni, khup hi kal pawh kal tha hlei thei lo a ni. Chutiang ang chuan harsatna a nei nia, amaherawhchu President ah kan thlang miau mai si a, tiang khan an ni ta a. Kan han hruai chho keini thalai rual la in fit cheng tawng kan ni bawk si a. Hei khati hun lai khan Sairang hi chhiat tawhna tam em tui tla mai bakah hemi National Highway 54 kan tih sawmi GOP pheiah te sawn Motor accident ruang buaipui tur hi tam em em mai ni. Chutiang ah chuan zanlai pawh ni se kan kai phar lawp lawp mai, kan kai tho kan tha lai kan nia keini in khan min zui ve zel a. Amah an sawi reng chu kha ka khumna kha uaimi hruaitu ka ni chuan a bo daih mai te ti ni. A lawm khawp mai a, mahse khatia kan kal chhuak kan tei hawi nasa kha ka hrisel phah te tia a lawm khawp mai amah pawh kha lawm a lawm thu te a sawi thin a chutiang chuan kan inzui chho thin a amah a a nuna lehkha mi khawtlang kaihhruaina entawn tlak a tih a inpekna kha mi inpe em em mai nia enge a thusawi ka hriat reng thin chu YMA chu tanpui ngaite tanpuitu kan nia chuvang chuan tuna kan hun tha nei chhung hian mi tan theih tawp kan chhuah tur a ni tih hi a sawi tam thin a ni a. Chuvang chuan Kohhrana program te leh tih chu kan dam phawt chuan kan la ti thei. Yma tiang chhiat tawng chi phei chu a lehpek awm tawh lo a nih vangin kan hun zawng zawng i kan hmanna tur ni a. Rathei te leh hausa ber tan pawh yma hi chu chhen fak kan belh fak a nih vang hian kan tlansan thiang lo ni te tia chutiang khawp chuan yma tan khan a theih tawp a chhuah a. A inpekna kha ropui kan zui zo lo lek lek a ni. Keini thalai zawk pawh khan amah kha Enge an rawn in fit chho tak a chuan a active em em mai ni thil tih tur kha hre thei bawk si a khatiang te kha a kal chho dan a ni a. Project lian pui pui kha sawi a siam a tiraw. Aw tiang khan kan ti chho nasa office te kan dawn nasa aw ri dil te ti khan kan tlawh ho a nia pu Vana hian ri dil te pawh min kalpui a tikhan program te min neihpui a lawmawm khawp mai chu tih rualin hei chhiat tawh khan veng dangah te pawh min ko chhuak thin ta a ni. I tui tla zawng tur khan khangah te khan thahnem ngai em em mai mai bar te hma hruaitu ding hmasa ber tu hi ni zat zat zel a, khatiang khan nia. Tin, hemi Sairang Branch Yma kan project pakhat lui dung humhalh kan tih ah te pawh khan ani kha hemi Sairang min pho lang tu pawimawh tak mai te ania khang te pawh han sawi tel ve te pawh thain kan hria a, khata interview a neihna kha lar phahna te pawh a ni ve a. Vawi khatna kan man chuan cheng chu zat cheng zanga te kan tia tikhan kan siam chho ni. A vawi thumna chuan ṭiau pho ah kan sawi fel ang te kha tia. Khang te kha lar ta em em mai khatiang ang chi mi in pe enge mi tum ruh i theih tawp khawtlang tana chhuah mi a ni a khang te kha ropui chuti rual hei khawtlangah faina kawngah te hian ṭhahnem ngai em em zingah hian a tho a mi thawh maiin khawtlang hemi kan Kawn dung, dawr dung te a phiat fai thin i maiin chutiang khawp chuan faina ngai pawimawh mi hi a ni a. Kha kha a ropui khawp mai mite tih hmuhtu ni tur a ni hi tia kan amah hian bul a tan a, chuan mite a zirtir bawk a, a theih ang ang hi chuti hian ti ve ro tiang hian ka tiang hian ti ve ro te hi tia chutiang chuan hemi hi i kan chhawm nung chho ta ni te pawh an hria kan khawtlang te pawh i faina kawngah hian ama min kaih harhna kha ni te pawh kan hria chutiang chuan Final lamah te pawn hma kan sawn phah nasa khawpin ka hria. Sarang Branch yma President a ni. Hei lai hian kan han intawng nawlh a, tichuan Pi Teresai chungchangah a ui thu te, a sunna thu te leh ama chungchanga sawi duh a neih hrim hrim te in ngaithla ve lawk teng Pu Muan khawngaih. Umm a lawmawm e. Hei Pi Teresai hi. Kan President te zingah fak hlawh leh mi tlawmngai kan senior zingah chuan eh kan arsi lian a ni ve a, Sairang Branch yma ten kan arsi lian kan chan hi pawi kan ti a, a hun lai sanghnih sawm sanghnih sawm pakhat chho vel atang khan. Sairang Branch chu em em in han hruai tan a, a hnung kan han zui a, eng eng emaw ah chhiatni thatni ah eh khawtlang thil eh khawlai nun siam that social reform chungchangah te ah mi hrang mi huaisen mi tum ruh hi a nia hlauh nei lo hlauh nei lo tih tur tia. Committee na kan han rel tawh hi chu tih mai tur peh hel lo a tih mai khatiang ti duh mi, mi ropui deuh mai committee thu ngai pawimawh mi a nia, hei hi a fakawmna leh a chhuanawmna em em a nia. Luidung humhalh chungchangah te pawh khan nge ni a ti tha viau a ni tawh. He luidung humhalh chungchangah pawh khan ani chuan a hmeichhia ber khan tiau phoah sawi fel mai tur a tia a lawmawm khawp a. Khami te khanin thalai te ah challenge min pe a, ama rawngbawlpui yma hruaitute member te hnenah challenge a siam a, khami khan hna ropui tak mai a lo thawk reng mai kha a lo nia, ih a huaisenna leh a tumruhna tin thalai te a nau te a OB pui te Executive Committee pui te mi dawmkana Mi hruaia keimahni tha tih chak kha thiam em em mai a, kha a chhuan awmna a ni kha kha. Hmelhriat lah kha ngah a ti rawh. Aw, hmelhriat lah hi a chhiat thatah hian khaw hrang hrang kan han fang thin a, hengah te hian chibai tur leh rawn chibaitu hi eng emaw zat hi nei thin a, chuvang chuan kan kalna apiang hi kan tlang nel a, kan mikhual lo va. I harsatna eng emaw ah pawh tluk luhna mai tur hi kan nei thin a, ama zarah a lawmawm thin khawp mai. Umm, Tia Pu Muanan a sawi tak ang khan Pi Teresai hi Zoram pumina an hriat hlawh khawp a, hmeichhe chhuan awm a ni. Thil tha a tih nasat avanga miten hria an ni a, chu chu a chhuanawm em em na a ni a, a rilru a pau khauh a, tin mirethei khawngaihna a nei nasa em em a, mite a tanpui thin a, a nunah hian chutiang tih duhna chu a bet tlat mai a ni. Helai khawtlang rawngbawlna kawngah Branch yma President a ni chho va, chungah te pawh chuan a mawhphurhna a sang a ni. Tar chak lo, upa lam chak lo, hmeichhe awm nem a nute reuh te kha a ni ve mai a. Amaherawh chu khawtlangin a thu an awih tlat a ni. Khawtlang duh lo zawng tlem a hnawksak deuh te pawh dim hauh lovin entir nan an sawi ka hriat reng chu. Mithi awm nikhua zanah lumen nikhua te pawh tlem a rui nam deuh hnawksak deuh hi chu mipui kar atangin a rek chhuak nawlh zel mai a ni an ti. Chutianga rek chhuak mai ngam chi chu a nih rualin khatianga a tih thin ho te khan an ngaina em em tlat mai a ni. An tan tlat. A chhan chu a hmangaih a ni tih kha an hre tlat a ni. Chutiang nun ropui nei mi chu vawiinah hian kan chan a ni tih kha han sawi ve ila tha awm e. Upa Silal Ngaihzuala a ni a, Sairang Presbyterian Kohhran upa a ni a. Ani hi Pi Teresa-i boral thu min rawn hrilh hmasa ber tu a ni a. Tichuan kan inbia a, message a kan indawr mai bakah kan inbia a, video thlalatu tur te i lo dap thei em te rawn ti a. Chutiang anga Pi Teresa-i buaipuitute zinga mi a ni a. Pi Teresa-i nunah hian entawn tur tam tak a awm a, sawi tur a tam a kan sawi seng lovang a ni hian Pu Ngaia hian eng emaw a sawi chhuah duh zawng te a hun tawpah hian han sawi ve hrim hrim se ka duh a, a chanchinah a fakna emaw entawn tlakna emaw A thil tam tak a hriang, a natna chungchangah te pawh an sawi silang a tha awm e, Pu Ngaihkhawngain. Aw, a lawmawm khawp mai. Pi Teresa-i hmasain keima mimal nunah chuan Sairangah hian eizawnna avangin kum 22 kal ta khan ka lut thla a. Tah chuan awmna ka hre chiah lova, A inah hian ka zu awm a ni. Tichuan, ani hian eng nge ni ngaihai i rawn awm duh chhan a ti a. Mi ka zawt kual a ka ti a, kei pawh mi hrang tak ka ni a. Chuvangin hei ka eizawnna tur leh thil tih tur ka ngaihtuahin lam tang tur ka duh a, tunge tha ang ka ti a, hmun hnih hmun thum ka zawh a, nangmah hian sawi che chuvangin i bulah ka awm dawn ni ka ti a. A ni maw, ka tha tak khawp ang a a ti a. Tichuan hun eng emaw chen a bulah ka cheng a. Tichuan amah pawh hian eng emaw tih ni khuah phei chuan a ni hi chu ka fapa tia ka chhal ve a ni te mi ti ve hial a, eng emaw thil eng emaw awm hian. Tichuan a nuna ka hmuh chu a VC lai a ni kha kha. Tichuan a hnua yma te hruaitu an awm zel a eng eng emaw mi hi a ko phei thin a. Thil dik nia hriatah hi chuan ama lam chang nia ngaih emaw amah support tu pawh ni se dik loa hriat hi chu a khawng deuh bawl deuh zel. Khatiang chi a i awm kha a ni a, chu chu a a nun zia a lang tlang tak a ni a. Tin khawtlang thil angah pawh ni se. Khatiang chia mi bengchheng leh mi thih ni khua maw khawi a maw pawh zu rui emaw eng pawh lo awm sela, hmeichhia mah ni sela a hlau lo reng reng a. Khatiang chia te khan tawngkam a a counselling nghal hi on the spot ah i ti teh ang a chin zawng tak a nia. Chu chu an han vau deuh lutuk chu nei lo mahsela eng emaw ah pawh hian ama nihna ama ih NGO a nihna te khawtlang hruaitu a nihna hi ih chapo pui ni lo a hmang thiam tak a ni bawk khatiang chiah khan chung chu ka han hmu a nia tin diplomacy a nei tha a a diplomacy hi a tha em em a mitin mai hi eng emaw Thil rawn tur awmah pawh hian a rawn ber emi aw tih tur khawpa midang thu leh hla la thiam mi a ni. Chu chu ka hmuhna ah chuan a ropui khawpin ka hria. Amah sawi tur tam tak a awm a, khang kha ka han hmuh deuhah chuan a lian deuh te pawh ni in ka hria. Pi Teresai hi mi hnuai hnung te ngaihsaktu a ni. Hun rei tak chhung LPS Samari mi tha kan buaipui a, Chumi kawngah chuan ka hre chiang em em a ni. Ani hian he mi hi chutiang dinhmun a ni a tih hi hianin detail takin min rawn fil a, kan zuk ngaihven chuan ama ta tluk hian min lo buaipui a. Kan kual kan kual thin a chutiang chuan mi hnuai hnung zawk te mi harsa zawk te a tanpui thin a ni. Tichuan Pu Ngaiana sawi tak ang khan A khauh na lamah chuan dik lo nia hriatah chuan khauh tak mai nimahsela a mi hauh te a mi zilh te khang ho khan an ngaina let tlat zel ni i an do ngai lo. Chutiang nu ropui tak thinlung ropui tak pu mi chu ni tih kha vawiinah hian ka han tui hnih leh ni sela. Ani hi Pu Lalpeka Durtlang pa a ni a, khawtlang rawngbawltu pawimawh tak a ni. Local Council ah pawh tunah hian Treasurer Niin ka hria. YMA in hmang tak a ni a, hruaitu hlun zinga mi a ni. Pi Teresai nen hian an inhriatna rei tawh a, an inhnaih khawp mai. Thinlung lamah, thisen lamah erawh an inhnaih lo a nih pawhin inthen rual thatna leh khatiangah khan in mi inhnaih tak an ni. Hriat pawn inhre chiang viau. Tianga chatuan ram min pansan takah chuan Pi Teresa Rothangpuii a uina thu te, ama nuna sawi chhuah duh a neih te tawi fel deuhin min sawi chhuah sak turin kan beisei ve lawk nge Pu Pek. Aw hei ni e, a lawmawm khawp mai a vawiinah heti ang te kan tawnga hi ka lawm khawp mai. Pi Teresa nen hian ama pa lam atanga inhre chho kan ni a, amaherawhchu chuti chung chuan kan innel a, kan inkawm ngei a. Sairang atang pawh hian a lo chhoh hian eng eng emaw te hi min rawn ken a, a fanu te pawh hian in inkawm ngeih bik te hi min ti ve thin a, chutiang chuan kan in hre tha a ni. Peter Prasad chungchanga kan sawi duah chu khawtlang tana inpekna hi a ni. A thinlung zawng zawngin khawtlang tan a inpe a, a nihna zawng zawng chu tunah hian kan sawi vek seng lo a. Kan hre theuhin kan ring a, hengah te hian a inpek zia te, a taimak zia te a ti lang a, Mizo nuah hian ka mi ngaihsan ber pawl a ni ve a ni. Chutiang nena inhnaih tak, inkawm ngeih taka kan han awm thei hi ka lawm hle bawk a ni. Vawinia kan han sun ta mai a hi ka ui tak zet a. Chuvangin Durtlang atang pawhin amah thlah tur hian helai Sairang hunah hian ka rawn kal vang vang reng a ni. Amah hi mi tawng duh a ni a, mi thil phal a ni bawk a, mi dangte tan a inpe em em a, chuti ang mi chu a ni. He Sairang pawh hian Chana nasa tak an neiin ka hria a, tin Sairang tan mai ni loin Mizoram mipuite hian nu ropui tak kan chan a ni. Chung chu ka han sawi theih ni ber rawh se. Pu Lalhnehzuala a ni a, Sairang Branch yma President te pawh lo ni tawh thin a ni a, Vice President te lo niin OB ah hun rei tak a lo awm tawh. Tiang chuan tunah hian Executive ah a la awm mek a ni a. Khawtlang hruaitu hlun a ni. Puma hneha hi Pi Teresa-i hre chiang a ni a, a chanchinah hian eng emaw sawi tur a neih ve kan beisei kan ko chawt a ni a, a entawn tlakna te emaw ama nuna sawi chhuah duh neih hrim hrim te vawiin a vuiniah hian sawi chhuak turin Puma hneha kan beisei ve ang e. A lawmawm e. Kan inko thut mai sia, sawi tur ka bo ru riau mai a. Aw, haihchham a awl ve lo te rawh. Mahse, Pi Teresai te chu i mi hriat chian kha nia. Nia, Pi Teresai hi an sawi tur a kha tam ve lo. Keini President kan nih hma Kum 2010 atang khan 14 thleng kha a president a, chuan chumi hnuah kum khat chawlin 2016 ah a rawn ni leh a, tichuanin A kha chuan a huphurh nasa tawh a ni tawh. Aw, a kum kha a lo tam ve deuh tawh a, Inthlang tlat mai bawk ka tlin si a. tawh lo ang tichungin kan thlang a ni. Member te khan kan duh a, min hruai min hrual tur khan Ani kha mi hrual kha a na a, a tha a niang chu thalai ten kan duh a, yma member ten chuan hei ani hi khawi lo feh chhuah tlawm ngaihna thilah hei Sairang chu tui tla zawn chungchangah te kan han kan hming te a rawn lang chho a, khang te pawh kha ani hianin a tlawm ngai tur kan nia lawm Mizoramah. Keini aia tui ti thei an awm lo a, tlawmngaihna kawngah hianin kan theihna zawnah chuanin kan feh chhuak ve tur alawm tiin kan feh chhuak thin a ni. Chungah chuanin a kaihhruaina hnuai a awm a nuam thin khawp mai. Tin, a naute ho hi min command hle a. Han feh chhuah ni khua te hianin hei thalai han feh chhuak chu zu han in mai te ih kha thil awm thei a ni. Khang angah khan a awih miah lo a, kan thil tih tur hi tlawmngaihna a nia yma Sairang Branch yma hmingchhiat leh hmingthatna hi keimahni kutah a innghat a ni a ti thin a, chungah chuan ruih theih thil lampang ang inhnamhnawih tur kha chu ih a awih lo tawp a ni. Khatiang kha kan feh chhuak thin a, a tlawm ngai thin khawp mai. Mipa ai hian a pa emaw tih mai tur khawp a ni e ni hi heng kawngah hian. Sairang tan channa nasa tak a ni tiraw? Sairang khua hian vawiinah nizanah khan an inah ka leng phei a, a zan hmasa lampang te pawh khanin a hmel ka en khan ka ngaih a tha lo deuh a. I zanah khanin ih ka leng phei leh a, tah chuanin ih leng dangte an haw tawh hnu khan ih an tlemin a rawn zual deuh a, tichuan dar 11 vel khan eng ah tah chuanin a boral ta a. Kan ui a ni tih hriat nan hei Sairang Branch yma OB lo ni tawh thin te, Present lo ni tawh thin te, tuna Sairang khua awm mek te hi chu vawiinni hian kan kim thapin ka hria. Chutiang vel chu kan ni, kan ui khawp mai. A niang hi i mipa tam tak hian kan tluk lo a ni. Puma neian a sawi tak khan tunah hian Sairang Branch lo kaihruai tawh tute OB nihna lo chelh tawh te chuan thla an lakpui dawn mek a ni a, hei an kim hle mai a, an thahnem viau a ni. Pi Teresa Rothangpuii hi an ui em em a, Sairang khawtlang hruaitute hian tunah hian thla an lakpui mek a ni a. Vawiinah hian an kal tha hle a ni. Ani hi Pu Lalhmangaih a rivung a ni a, Pu Hma hi Sairang Branch yma hruaitu hlun a ni a, hetah section atangin tiraw branch ah chutiang chuan join ah chhan chu Sairang ruamah hian yma branch hrang hrang a awm a ni. Chuta join ah te pawh chuan hruaitu dinhmun chelh thin Pi Teresai te nena thawk ho nasa em em inhre chiang an ni a, a chanchin a hriat ang ang te leh tul a tih ang te vawiin a vui ni ah hianin ruang awm lai ngei hian min han sawi chhuah sak ve sela ka duh a ni a ui thu te. Aw nia hei vawiin ah Pi Teresa Rothangpuii chatuan ram min an pansan ta hi Sairang khawtlang tan hianin kan arsi lian a her liam a ni ringawt mai a. Tin, amah nen tak hian mimal tak pawhin sikul lama ka thawhna thin a kan pu nupui a nih avang hian nu en a ka en kum hnih lekin kan inthauna a. Nu anga ka lo en leh amah a pawina fate zilh leh tiang pawha min zilh ve thin tho chutiang khawpa chhungkua anga lo khawsa thin kan ni a kum rei tak chu. Tichuan amah hi nichinah pensioner aiawh pawhin thu kan sawi naah khan ka sawi tawh a. Khawtlang rawngbâwl leh mite ṭanpui hi a nuam tih ber hi a ni ringawt mai. Tin, hei tun ṭuma anna hi ṭum li chu ka va tlawh a, chutah pawh chuan na engmah hre tawh bar lo leh khati chung pawh khan Pathianah hian ka vui vai lo a ni ti a, Pathian a innghat tlat mi, Pathian ah lawm tak chunga a hun tawp hi hmang ral a ni a, a ngaihsan awmna ber pakhat pawh hi niin ka hria. Tin, i sawitu then then te ina an han tiang deuh khan a pasal pawh hi a zah thiam a, pasal te chawi mawi thiam, a pasal ina a tul leh a khawi khawi emaw a kalna ah khian zui chawt a khatiang anga tawiawm thin mi a ni a. Heng tak teng te pawh hi hmeichhe ho teng te pawh nu ho teng te pawh hian amah hian entawn tur tam tak an nei te pawh hian ka hria a. Tin, eh kan sawi tak ang khan mi mi rethei ah mi ang vak lo kan han tih tawh te hei ang thleng pawh a lainat a hmangaih a a theih ang anga chhawmdawl duh mi a ni a, chutiang khawpa mi tana inphal, mi tana theihtawp chhuah mi a ni a. Tin, vawiinah khan kan han sawi kim lo zawk mah mah a, hei MHEP ah te yma mai ni lo hian MHEP MHEP ah te pawh hian kum sawm chuang hruaitu a nih avanga chawimawina Headquarter MHEP te ang te pawh khian an rawn hlan a ni a. Tin, a hnathawh that khawtlang tan leh a hnathawh that avang hian Social Welfare te leh MHEP te tin Kohhran ang te ang te pawhin anmahni Catholic Kohhran hian chawimawina an lo pek tawh a ni. Tin, a ngaihsan awm ka tih em em lehzualna chu Catholic Church ho India ram pum a mi te chu mi te ang te chuanin chawimawina a hnathawh that avanga chawimawina pawisa fai nen an han pe a, chu chu amaina min hrilh danah chuan Mizo zingah hian keimah chauh hi dawng kal a ni a ti nghe nghe a ni. Chutiang khawpa mi ropui chu a ni a, mipa tam tak tena kan tluk loh. A chhan chu NGO leh kohhranah te leh NGO hrang hrangah hian pawl 13, 15 velah hruaitu hna pawimawh tak tak President hi a chelh tam berah a ni thin nghe nghe a. Chung bakah chuan Secretary tin Assistant Secretary te han nih zeuh tum a nei a, Treasurer te chutiang khawpa mi rinawm leh Pawl ina ina rintlak a kan neih thin a ni. Kan sawi tak angin vawiinah hian tiang anga min han liam san mai hi kan ui tak meuh meuh a. Tin Sairang khawtlang te hei nangmahni LPS ho te nena khatiang a zar a Mizoram mai ni lo khawvel hriata min pho chhuak tu a ni a, tui ta zawn leh tiang mai ni lovin rih dil hleuh chhuak hmasa ber tur teng te khan kan tlangval ho hruaiin a la han kal ngat ngat thei a ni a, chuvang chuan kawng engkimah hian i tiang tiang mihring hi tiang hmeichhe chhuan awm hi. Mizoram ah hianin kan piang leh mai mai lo, an piang leh mai mai awm lo vang e tih te hian ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan vawiina tianga mah a hun tawp a lo thleng ta mai hi kan ui em em a, tin a lo innghah char char na thin i ram tui lei dawn lo ti mai la pawn chhuak hlei thei lo tianga a awm kum li vel zet ang deuh hi a ni e. Tin, a khup ruhna avanga a chhuah that theih loh khang ang te nen chuan chu ai pawh chuan a rei mai thei. Chutiang ni chung si te khan Pathian a innghat em em mai. Pathian ring tlat a khatianga a awm thei teng te hi a chhuan awm, a fak awm, a chak leh amah ina a lo thlak hlel em em pa hnenah thlamuang takin a chawl hahdam hi Ka lawmpui em em bawk a ni tih kha tawi tein kan sawi duh a ni. Awle kan lawm lutuk. Ani pawh hi Sairang khawtlang hruaitu hlun nu ropui tak mai a ni a, H Lalbiak Diki a ni. E Pi Diki hi MHEP President ah hian kum 20 vel tiraw? Aw kum 20. Aw a lo awm tawh a. Chumai ni lova he khawtlang hruaina kawngah eh VC ah te pawh term hmasa khan treasurer tawh chutiang khawp chu a ni a ih an khawtlang ah hian a pawimawh em em a sul hnu tam tak lo nei tawh Pi Teresa-i te nen ah thil tam tak lo ti hova lo inhrawn thin khawtlang rawngbawlna kawngah inhrechiang em em an ni a. Vawiinah hian a ui ber te zingah a ni Pi Diki pawh hi a tel vein ka hria. Hei ka han ko chawp a, a ruang awm lai ngei hian vawiin a vui hunah hian a uina thu te ama chanchin a sawi chhuah awm leh tul a tih te sawi turin Pi Diki kan beisei ve lawk ang e. Aw ih vawinia hei tia Pu Vana ten hetiang ang a sawi tura min an sawm hi ka lawm hle mai a. Pi Teresa Rothangpui hi hei ih kan Sairang khaw tan hian ih Sairang khaw arsi lian hi a ni tak meuh meuh a ih MHEP lamah hianin ih kum kum sarih chhung hi ka kan lo thawk kho a tin ih keimah MHEP a ka luh hma hian amah hi MHEP ah hian. Secretary hlun a lo ni thin a, chuan MHEP a kan luh ve chiah khan ih kein ih ka secretary ah khan ih a tang hmasa ber a ni ve leh a ni. Chuan hei ih a thih thu ni zana ih kan han hre chiah chu ka rilru a khawih em em mai a, ih ama nun hrim hrim ah hian hei zir tur tam. tak te hi a awm a ni. Tikhan MHEP angin rawn kan bawl ho a, ka secretary a an tang chho te kha hlim takin khawtlangah te ruihhlo ngai te kan buaipui a tikhan chhun zan zawmin zanah te kan vei a, a chang leh kan tlaivar a tikhan nasa takin hna kan thawk ho thin a ni. Chuan amaherawhchu ih MHEP a. Lungrual leh hlim taka kan thaw ho lai khan ani chu a lo senior deuh tawh avang khan hei khawtlang hruaina nasa zawka a vei avang khan yma lamah khan kan thawh ho lai ngei khan min kalsan ta a tichuan khawtlang tan erawh chuan kan thawk ho reng a ni. Hei Pi Rothangpui hi ih amah hi mi bik a ni a ih talent te a nei tha em em a hei khawtlang ina hmasawnna tura thil tam tak Kan han rel a, kan sawi ho te hian a hnukharnaah hian a famkim lo lai eng emaw ih kan tih hmaih leh eng emaw hi a tawpah tawi tein kan sawi ve lawk ang e tih hian tawi te talin a famkim lohna hi a rawn tlip thin a, khangah te pawh khan lu entawn tlak tak a ni a tin amah hi hei chhungkua te pawh hi a chang chuan a chhungkua lam hi a ngaihthah lutuk a mi tam tak chuan. A phatsan em tih mai tur hianin ih khawtlangah hian a nun zawng zawng hi a pe ral ve thap niin kan hria a chuan hei Sairangah chuan kan hriat angin hei tun hmain ruihhlo tam tak avangin kan Sairang khua te a lo hming chhe ve thin a ruihhlo in min ti buai thin a ni ih khangah te pawh khan ih leh rannung lui dunga nungcha te humhalh kawngah te pawh khan hei tih hleih theih loh lai a awm a mahse amah hian nasa taka a rawn president hnu hian hma a la a ruihhlo te pawh nasa takin a vei a chuan ruihhlo a vei te hi hei a sawi sawi mai ah hian kal nghal mai tih nghal mai duh chi hi a ni a ramhnuaiah te pawh ah pa deuh hian a chang chuan ramhnuaiah te pawh hian a awm a awm a kal ve mai tur hian a inbuatsaih thin a ni chuvang chuan hei. I vawinia pawh hianin hei thinlung takin hei a khawmi reng reng ih khawtlang leh MHEP leh NGO lo inhmang tawh zawng zawng te hi pawh hian kan rilru takin ih kan ngai a kan sun tak meuh a kan khua a har dawn a ni a nihna min han kalsan hi chu tichuan hei a dam loh te pawh khan a dam loh tirh te pawh khan ih kan va kal a a la thut peih lai te khan kan va tlawh a. Kan ti ti ho a, thla te kan la ho a tichuan a damlo te hi zawi te te in a lo zual zel a, kar hmasa khan ih ka va tlawh leh a, chu erawh chuan khumah a lo mu a mahse khuma a lo mu te kha min lo ban hram hram a, khuma a mu kha min ban a chuan ka ban te a chelh a tichuan ih tawngtaina tawi te te kan hman sak a tichuan mahse a hriatna hi a hlauh lo reng reng a ih. Engkim kha ih min han en khan ih engkim hi hei hna Khawtlang tana lungrual taka kan thaw ho na te pawh kha a theihnghilh lo va, chuan ah ih tikhan i tha i dam leh mai ang tiin ka thlamuan ve a, chuan ka dam leh dawn amah pawn maw ka dam leh dawn kar hmasa a ka tlawh chuan ka dam leh dawn a ti a nia tha takin i dam leh mai ang kan ti a, tichuan an inah kan thiante nen kan va leng a thingpui te kan in a tichuan. Ih, tlai lamah hei kan haw dawn a, hei dam takin lo awm ang che aw ka tia, aw a tia a ban te pawh tian min rawn phar a la rawn phar a ni. Chuan a bik takin hei Pi Rothangpui hi keini Sarang tan chuan channa ropui tak a ni a, ih hetiang ang mi hi kan hmu leh ang emaw, ih kan hmuh leh tawh pawh kan inring lo hetiang ang hmeichhia hi maw, ih kan khawtlang tan hian a pawimawh a, ih engkimah tin ih hmun hrang hrangah hei Sarang khua te, Min pho langtu leh min ti hming thattu hi a ni a, chuvang chuan vawinia hian kan ui tak zet a, ih tih tak meuhin amah hi hei keini ih a member pui te pawh hianin maw tih tak meuh a hetia a khawtlanga rawngbawlpui te pawh hian thlah kan duh a, tichuan hei keipawh theihpa tawpin vawinia pawh mi tam zawk te an haw fal hnuah a tawp thleng a awmpui ka duh a, tian vawinia hei interview na te hun lawmawm tak te hi min han pe thei a, ih ka lawm tak meuh a ni tih kha. Kan sawi dawn a ni. Pu Kelal Tanpuia a ni a, khawtlang hruaitu hlun ni thin a ni a. Pi Teresai te nen pawh khawtlang tana rawngbawlna kawngah thil tam tak lo ti ho thin an nihna ah amah hre chiangtu a ni a. Vawiinah hian eng emaw Pi Teresai chungchangah A ruang awm lai ngei hian a ui thu te pawh telin a sawi duh zawng te sawi turin kan beisei ve lawk ang e khawngaih. A lo awm e. Hei ani hi Pi Teresa Rothangpui hi a chi leh kuang lamah a pasal hi ka pu tur a nia, ka pi a nih rualin ka pa te nen hian chi khat an lo ni vai ka ni a ni bawk a, kan unau hian a thenin kan pi a, a thenin kan ni a, chutiang chu kan ni a, chutih rualin Sairangah hian Consumer Union hruaitu a nih lai chho te kan ni ho chho a, chungah chuan President a nih lai ngei pawhin Secretary niin a hnung hi ka lo zui a naupang tein chungah chuan min kaihhruaina leh khang hma kan lak ho naah khan entawn tlak leh ka tun hnu kal zelah pawh chhinchhiah tlak thil tam tak min hnutchhia chu chu a lawmawm ka ti a. Hetia anga Consumer Union thil anga kan buaipui leh kan vah chhuah ni khua pawhin khawi khawia maw tul nia kan lo hriat lem loh eh a hmelhriat sa te thleng hian min hmelhriat tir tum hian mi inah te min hruai kual thin a ni. Chutiang khawp chuan Sairanga Enge naupang deuh zawk ten hmelhriat an neih ve theih nan te pawha chutiang anga mi hruai kual thin leh chutiang chu a nia midangte duhsak thiam tak midangte nakinah a awm loh hnu pawha enge ngampa taka mi an dawr theihna tura hruai thin tu khatiang kha a nia chung avang chuan amah avang pawh hian naupang te a hnung ka lo zui avang pawh khan Ih, mi dawr kawngah pawh keimah ngei pawh hian hma ka sawn phah a, min fuih nasa thin a, chutiangah chuan eng nge engmah hi ṭit tur a ni lo a ti mai thin a, ani chuan khawiah mah hian ṭi lo tur hian mi hi a zirtir tawp mai a, khatiang kan vah chhuahna hrang hrangah te pawh khan chung chu amah atang hian entawn tur tam tak keimah pawn ka nei a, ka entawn a, marawh chu a ni ang em chu kan tlin lo a ni mai a. Chutih rualin khawi khua emaw han kal ila kan vah chhuahna hmun hran hranah hmelhriat leh i lo fahran te han nei thar ila Sairang mi kan ni tih min hriat chuan Pi Rothangpui kha Pi Teresai kha ka ngaisang asin tih hi kan dawn tam hmasak ber pawl a ni ziah a, chu chuan Sairang tan hian a ui awmzia leh amah Enge kan sawi thiam phak bak a miten min lo ngaihhlut phahna a khua leh amah an chawimawina, Sairang khua leh amah an chawimawina niin ka hria a, lawmawm ka ti a, chutih rualin vawiinnia hetianga an kal ta mai erawh hi chu Sairang khaw tan chuan channa nasa tak a niin ka hria a, chutih rualin kum te a lo upa a, chet te an lo harsat tawh a, Chungah chuan ih ama tan erawh chuan Pathian remruat niin ka hria a, ih tianga kan han vah chhuah nikhua leh committee nikhua pawh tawngtaina ngai pawimawh mi khatia anga Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin tih thlapa dil thin mi a nihna kha ka thinlungah hian a cham reng ang tih kha kan sawi ve a ni. He lei thim atang hian chu ram chu ka thlir thin aw engtik nge ka thlen na lungngaih tha in then lo na rama tlangah chu i rei ka ti thin aw chu ram ka thlen hun chuan hlim mi Leilung ngaina te ka kalsan na Hlimna chhim bal a nga zam na ram a Lungduh te nen muang ten kan leng tawh a. Aw Lalpa, i ram ngaiin ka tap thin. Lung duh zawng zawng te kan Kimna tu rang ka cha kawt thlera ka lalpan. Ani hi Pu Lalhmachhuana a ni a, Pu Hma hi Durtlangpa a ni a, Pi Teresa-i fanu upa ber Rohlupui pasal a ni, a makpa a ni a, a fapa ang maia a en a ni a, vawiinah pawh a ruang chungah chhungkaw aiawhin thu a sawi a ni a, tichuan hei vawiina hei amah kan thlah liam niah hianin chhungkaw aiawh te pawh a ni ang a. He thu sawi turin kan beisei ang a, he Pi Teresa-i chungchang a hmuh dan te, chhungkaw tana hlutna te, khawtlang tana a hlutna piah lamah maw khang kha a duh zawng sawi turin hun kan pe lawk ang e Pu Hma khawngaih. Awle nia, hei ka pi ka tianga Mihring mihrinna ah pawh ka pi tur a ni a, tin chhungkua nupui pasal inneihna kawngah ka pi zawn a ni bawk a. A chhan chu Pi Teresa Rothangpui pasal Pu James Manhlira te chhungkua hi ka pu ka nu pa Chaltlang Lalthangphunga'n tun hma atanga a iptetpui banna An ni thin a, lal thlen in an nih chu. Tichuan, ka pu zawn te unau hian ka nu Laltluangi pawh kha ih ka u Laltluang tiin an ko thin a. Chuvang chuan mihring mihrinna zawngah pawh inhnai vai tak inhre si lo kan ni, kan nu nen phei chuan tianga inneih kha kan ni a. Chutia An fanu nupuia kan neih hnuah khan kan tupa i ni e, kan makpa pawh i ni lo e min ti a. Chutah chuan kawng tha leh dik nia an hriat leh ka tlin lohna lai zawng zawngah an fahrin angin min zilh hau thin a. Chu chuan kei pawh hi he kawng tam takah ka lehkha zirna kawngah te leh ka nunphungah insiam that phah nan ka hmang thin. Na, ka tan a bik takin an tangkai hle a ni. Tichuan ka pizawn hi a lehlamah chuan mi thenkhat tan chuan ah mi kal fawr chi, mi extreme chi an tih tura kha a ni ve a. A chhan chu a naupang tet lai atangin an school zirtirtu hlui ten naupang te pawh ni se a rualpui te zingah leh ai u te zingah pawh school naupangin a hna kan han thawh reng reng hian Hruaitu chan a chang zel a, chungah chuan he school pumpuiah te pawh a pawl chung te zawng zawng kaihruaitu a lo ni thin an ti a. Chumi zia chu chhawm chhoin tun hnu thleng pawh hian a tih tawhna vekah chuan a tawp hlen thak duh mi a ni. Ih, mipa ka ni a, mahse ka rilru ai hian a ni rilru hi a pau khauh a ni. Tichuan, a pasal Pu James Manhlira kha Sairangah Middle Head Middle School Headmaster a ni a, amaherawhchu sawrkar hnathawk pasalah ka nei alawm tia han eng emaw awm awl leh khatiang ang kha a tum ngai lo ka hriat phak chinah Sangkhat zakua 85 ah atangin kan inhria a, an ni chhungkua nen hian ka pi zawn khan thingphurh Lo neih, leipui siam, huan siam, an ṭam hmun siam khatiang kawng tin reng kha a pasala eh thlatin hlawh lo phuhruka chhungkaw tundinna atan khanin hna a lo thawk ve ṭhin a. Tin, mi kut themthiam a ni a, naupan lai aṭangin an fate thawmhnaw hi mi ṭhuisa dawra an zawrh an lei ngai lo. Chu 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 Zan rei thleng thlengin an fate thawmhnaw kha a ṭhui ṭhin a ni. Christmas dawn phei chuan mi harsa zawk te thawmhnaw ṭhuiin tlaivar te pawhin ih thawmhnaw te kha a ṭhui ṭhin a ni. Tin, tichuan a pasal lo boral tawh hnuah hian ih a mizia tak tak kha a lang chhuak leh zual i ti mai ang. A naupan tet atanga a duh ber chu mi harsa leh rethei leh chhumchhia zawkte dawmkana vantlang leh khawtlang thatna tura hnathawh kha a ni. Amaherawh chu pasal te uapna hnuaiah chuan duh ang takin thil an lo ti thei lo va. Pasal an neih a an boral san tawh hnuah khan khang ang kha a tak taka ti thei turin amah ah hun tha lo inher chhuak e ka ti mai a kei chuan. Mahse chutih lai chuan Chhungkua a enkawlna leh chhungkaw tana a inpekna kha a zual zawk a mawni tih tur kha ni lo hria a ni. Chu lai chu mi tam takin a kan tluk loh. Vantlang thatna tur atan NGO a inhmang nasa zual sauh chunga chhungkua nasa leh zual a enkawl lai ang tak mai kha a rel fel a ni aw. A rel fel zia chu Ngaihtuah i i heng a fate chungchangah pawh hian a hriat a ni. A fate an thawhawm tawk te te ah engkimah a ngaihsak vek a, a fate zingah pawh hei sawrkar hnathawk pahnih an awm a, chung pawh chu an thiamna ina a i a phak reng mai bakah Hetah thuneitute nena engtin emaw an tana tangkaina lo neih tawhna atanga miin an duhsak lehna te pawh ni mai thei e kan hre lo a ni. Khatiang khan a fate eizawnna tur te ang te pawh engkim mai hi a lo chhep chhuak vek mai a, chhawp chhuak a rel tichuan tin a pasal awm tawh loh hnuah ih mi hnathawk nasa a ni a, eh hun awl a nei lo a. Hetiang khawp in leh lo teng te pawh hi a lo din thei hi pa tam takin a kan tluk loh a ni. Tin, NGO a an inhmanna reng rengah teng te pawh ih a lutuk a, heti chuanin chhungkua rel fel thei lovang a, Sairang kaw thenkhat pawh hian an ti, ka ka veng hriatah ngei pawh hian an ti a ni. Kei pawhin a heti lo deuh hianin a tha lo maw ka ti a. Chuta min chhana chu min lo thlir rawh, ka rah chhuah chu enge i hre mai ang a ti a. Chuta a rah chhuah kan hmuh taka chu Mizorama hmeichhe piang tawh zinga a hmasa ber leh awm chhun atan Branch yma President a ni. Tin, Branch yma President a nih hma pawh khan Sairang khawchhung yma Branch pathum, Sihhmui Branch, Sairang Branch, Dinthar Branch Joint yma President a lo ni tawh a ni. Khang atang khan mi bik a ni a, tin, heta a hnathawhna vantlang tana a hnathawhna khan chhungkaw rel chhungkaw lama a mawhphurhna kha a hlam chhiah chuang si lo. Chuvang chuan ama rilru a adjustment a siam dana hi kei chuan ka hrethiam lo. A ropui a ni tawh. Nia, a ropui. Heta Lehlama pawn lama a hnathawh thulh chuang si lo chhungkaw fel taka a rel te tin keini chu Durtlang khua awm kan nia, chhungkaw hrang kan din a, mahse chungah pawh chuan chuti zawk chuan a tha lo maw tia min la rawn rel sak fo a ni, muak deuh a ni. Aw, kan tana tha tur kha ral a khat atang khan min rawn hmuhpui a, chu chu thurawn min pe thin a. Tin, engemaw chang chuan a lo kal chho a, tawngtaina nen kan chhungkua kha i kawng dik leh kawng tha a hriat zawm thei tur khan Pathian hnenah min dil sak thin. Tin, mak deuh chu Salvation chhungkua atanga sei lian an tleirawl a, an nula dawn chu Roman Catholic pasal a nei a ni a, a pasal a rinna a vuan tlat a, chhungkaw bek berh lai tak a nih pawn an kohhran inkaihhruaina khatiang ang zawm thlap khan zantin a fate te reuh te an nih atangin Pathian hnena hlana chhung inkhawm an thulh duh miah lo teng te kha mak ve tak a ni. Khang ah khan amah hian kawng tam takah entawn tur kei chuan a mimalin ka hria in ka hria a, hei hi ka pi zawn a nih avanga ka va fakna a ni lo. Tin, mi tlang tak a ni ni chin a ka tih tawh kha. Tawngkam sum kuar leh eng emaw hi ih a nei lutuk lo a ni, thil tha tur nia hriatah chuan. Heng YMA a hruai lai te engte pawh khan thlan laihna te pawh va kal a, a ti peih lo zawng chu ih a ti peih kan tih theih kan ti mai ang min lo ṭihsan rawh u te te a, khang khanin Sairang YMA thlan laia hei khatianga an han pungkhawm ṭhin te chu pawh taimakna thar Anmahnia inthlahrunna a pe a ni. Chu chu keimah pawn ka mit ngeiin ka hmu a. Kha vang khan tun hma zawng ai khan UMA hruaitu a nih hnuah khan Sairang tlangval thlan laia thlan khur chhunga lut hi an tam pha a ni ve tlat mai a. Tin, heng aw LPS lam pawn in hria a. A khaw ih tawngkam eng nge ni va deng khawng tak ni si lo a tum lang chiang si thu khuh kan ti dawn nge khatiang anga tawngkam tawng hmang hi a thiam em em a tlawng lui Sairang UMA in a tlawng lui a nungchan humhalhna chungchangah Sairang Branch UMA in a vawi khat kan manna chuang cheng sanga vawi hnih kan manna chuan cheng sang khat. A baka chu an han tian han ngawi vang vang a ni khan Tiau phuah kan sawi fel ang. Umm. Kha tawngkam kha Zoram deng chhuak tawngkam a ni a, kei tak pawh hian khatiang ang tawngkam thlak chhuak thiam pi zawn ka ni kha ka chhuang ve hrim hrim. Chuvang chuan kei patling intih hian ka pi zawn kha ka tluk lo. Chuvang chuan chhungkua a rel fel. Pawn lama NGO tana thawh dan leh chhungkua mawhphurhna balance a siam thiam bawk. Chuvang chuan he ka dam chhung hian nu entawn tlakah ka ngai a. Tin, pakhat leh kan sawi duh chu nu ka nei lo hma a, 2002 liah ka nuin min boral san a. Ka nun min boral san atang chiah khan kan ka tan mai ni lovin kan unau tan nu nih tling a ni. Kan chhungkua eng emaw chhungkua chuan eng emaw a lo thleng thin. Lungngaih lawm loh lawmna engkim mai ka naute chhungkua te pawh thleng thin. Khang a hriat chuan a rawn chho vat a, min rawn hnem a, min fuih a, min tawngtai sak bawk thin. Hetiang ang pizawn hi chu khawvelah hian an vang ve khawpin ka ring. Khati chin kha ka sawi theih ni se. Ale ale e. A sawisel tak tak lo ve. A ni zawng chanchin ang em mai te rawh. A tawp lam kan hnaih dawn tawh mai ang a. Pi Teresai chanchin hi sawi zawh tak tak awm thei lo va, sawi chak pawh tam tak an la awm tih kan hria mahse ti hian kan duh tawk chho mai dawn a. Hei ka bulah hian Pi Teresai fa te zinga naupang ber Agnes Rozikpuii E a zik i tiin an ko mai thin a, e a chenpui ngawih ngawih a ni a, a nu enkawl tu ber a ni, a nu hnaih tu ber a nia he inah hian an cheng ho va, ah tiang khanin e a khawhar dawn hlein ka hria a zik i pawh vawiinah E hetiang khan a vuina hun kan han hmang a, e lawmthu sawina tur hi a awm ve thin hetiang chhiat tawhah hian e chung a ngaih pawimawh zawng te sawi turin kan beisei lawk ang e a zik hi. Umm nia ka nu chungchangah leh hian lawmthu sawina tur tam tak a awm a, a dam loh. Lai atang nikum lama hospital a awm Ebenezer hospital ah a awm lai ang te pawn ngai pawimawh tu thenrual tha chhung leh khat te tin khawtlangah pawh thenawm khawveng te tam tak an awm a vawiin ni ah pawh hetiang sairang khawlum kara sum tha leh hun senga helai hmuna lo kal zawng zawng te ih yma yma te tin ih bik taka sawi duh leh bawk chu ka parawn a ar lal rawn a hun chiat tak karah nimin ah kan Rinaiin kan beisei aiin a kal rang leh ta thut sia. I lo inpuah chawh chah lawk hi chu a tha lo maw le kan ti kha a nia. Chuan niminah ka han pe chauh a ka parawn a kha. Tichuan kan haw thla kha tlai lampangah tikhan an awm leh ta mai si a. Vawiin pawh khan a rawn kan hi kan dawng har ta maw. Amaherawh chu a hun tak zelah a lo thleng ah ngai mai la, ka parawn a lakah pawhin a bik takin lawm chu a sawi duh bawk a, ka mang ka mang kha ang hman tawh khawp mai a, ama thlalak ka mi a frame leh mi a chanchin ziahna hi. Ni e, an print zo tawk tawk chu nih deuh ber kha tiraw, Thantea ten an han ngaihven a maw, an rawn eh. Hmanhmawh nasa a ni Thante te maw? Rawn nang tawk a nih ber kha. Tlangval Thante hi ka ka cousin fapa a nia. Ih ama chungah pawh hian a bik takin lawmthu ka sawi duh a tunah i thenrual tha te chhungkhat leina hmun hrang hrang atangin an khua sihfa atang phei pawn an rawn ngai pawimawh a hei an lo kal tawp mai tukin zingah pawh khan kohhran lampang te. Ka nu hi khawtlang leh kohhranah hian hei eng nge hnu hma hi a lo ngah ve tawh ngai pawimawh tu pawh hi a ngah ve a chung zawng chung chungah chuan ih lawmthu vawiini ah hian chhungkaw aiawhin ih ah kan sawi duh a ni. Awle awle ni e sawi tur tam tak a awm thei a. I Aziki hi nungawi chawi tak mai, nu tha tak mai a ni a, ka rin aiin a rawn sawi thei zawk a, ka lawm khawp mai a, ka phut ngam chiah lo va, marawh chu thu hma a kha a chhungkaw aiawhin min sawi sak mai teh Aziki te an hreh deuh ang a kan ti a, marawh chu kha a rawn sawi thei viau a, ka lawm a ni. Ih he inchhungah hian ka chuang lut hnem khawp mai a, ka insit khawp mai a, a dam loh chungchangah te pawh ih ka kanna kha rei deuh hlek tawh a, hetia a han bawksawp chhoah hian a dam lo tih min rawn hrilh zauh zauh a, ih ka kan lawk hlei thei lo va pawi ka ti a, tihian a thih thuin min han deng mai hi ui tak zet a, kan inhrawn nasa, T V ah pawh kan lang ho nasa. Chutiang reng renga ih thil lo ti tlang thin, rawng lo bawl tlang thin kan ni a. Ih a fate chanchin hi helaiah hian tarlan ve hrim hrim an hming te han sawi chhuah ve hrim hrim hi thain ka hria a. Ih Pi Teresa Rothangpuii hian fa panga a nei a, fa mipa pahnih leh hmeichhia pathum a nei a ni. Mipa pahnih hi. Chatuan ram an pan tawh a, Edward Rochungnunga leh Richard Zodinpuia te hian chatuan ram min pansan tawh a, nupui fanau an nei hman a, tichuan in boral san tawh. Tichuan a fa hmeichhia pathum te hi an la dam a, nichinah khan Pu Hma hetah chhungkaw aiawha thu min sawisak turin ka han ti a, a rawn sawi a kan hriat kha kha kha. Ih a fa u ber Pi Rohlupuii pasal a ni a, ni hi Durtlangah an khawsa a ni a. Tichuan Pi Rohlupuii nau chiah hi Sister Madonia Rochhingpuii a awm a, hei hi a chhuanawm em em a. Pi Rothangpuii pawh hianin a chhuang thin khawp mai a, ka bulah pawh hian a sawi zing thin. A rawn hawn chang te pawn amah hmu ve hrim hrim la. Tiin mi rawn hrilh ṭawk ṭawk ṭhin ṭum khat phei chu rawn zin ṭumin ka zuk hmu vang vang a ni a. Ani hi Missionary of Charity ah Delhi ah rawngbawlin dam chhunga Pathian tana inserh hranga Pathian rawngbâwl tura inpe a ni a, a ropui tak zet a Sister Madonia hi. Tichuan hei a nu han bawksawp chhoah hian helaiah ani pawh a rawn chho a, vawiinah a ruang kil theiin a awm a ni a. Tichuan hei An naupang ber kan tih chu Agnes Rozikpuii hi a ni ta a, khatiang kha Pi Rothangpuii fate an ni. I an hming han lam miah loh kha tha ka ti lo a, a ruang chunga thusawitute erawh chuan an sawi a, tin chu bakah a chanchin ziakah hian tarlan vek ni mah sela, helai kan report ah hian an ni a fate unau an hming han lam chhuah ve hrim hrim kha ka duh a, ka han sawi chhuak ni sela, a chanchinah hian sawi tur a tam em em a kan sawi seng lo a ni, tin vawiinah hian sawi ve chak pawh an tam tih kan hria a, amaherawh chu A tawk thaw khatah ngai mai i lang a tha ange. Khati chin kha vawiina Pi Teresa Rothangpui kum 78 puala amah thlahna leh uina thu report kan rawn siam theih chu ni phawt mai teh se.